Kale, ngaithlatu zawng zawng te kan Lalpa Krista Isua hmingin chibai ka buk leh vek a che u. Lalpan malsawmin veng zel che u rawh se. Lalpan a hmel inchunga entir sala khawngaih che u rawh se. Kan Lalpa ngei chuan in tawngtaina te chu chhansak che u rawh se. Kan Lalpa ngei chuan in natna zawng zawng te tihdam sak mawlh che u rawh se. Vawiinah chuan kan hmelma tak Setana tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla ho dawn nia. Kan hmelma dik tak chu Setana hi a ni. He thlarau indona a hnehna kan chan theih nan kan hmelma dik tak kan hriat a pawimawh tak zet zet a ni. Kan hmelma dik tak kan hriat loh chuan he thlarau indona ah hian hnehna kan chang dawn lo a ni. Kan hmelma te chu an fin leh an chak dana zirin hneh an harsain hneh an awlsam thin a ni. Mihringte hian Marawh chu heta kan hriat tur pawimawh em em chu mihringte hian Pathian tluk tep a fing hmelma ropui tak mai kan nei a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. He kan hmelma tak Setana hi a fin em avangin do zawh pawh hi a har hle mai a ni. Min hmangaihtu, duhsaktu ang hian a inlam thiam thin a, chu tak mai chu a buaithlakna lai chu a ni. Amah chu kan hmelma a ni tih pawh hi kan hai phah hial thin. A thente phei chuan hrethiam loin duh takin an pawm vawng vawng a ni ber zawk e. Setana chu kan hmelma dik tak a ni tih hrechiangtute chu Kristian tha, Lalpa tana inpumpek, mi hrat khawkhengte an ni thin. Chuvangin kan hmelma kan hriat chian theih nan heng Bible changte hmang hian i lo zir ho dawn teh ang. A hmasain Setana hming hrang hrang te hi han thlir thuak thuak lawk ila, he a hming atang reng hian a nihna tur hi a lo lang sa ruak ve bawk a ni. Setana tih te hi Setana tih hi kan hman lar ber a ni a, Job-a bung khat chang ruk chang 12 kan hmu thei. Tichuan, Diabola tih te, Misuala tih te, Thlemtu-a tih te, Hektu a tih te, Rul tih te, Dragon tih te, Khawvel Lal tih te, He Khawvel Pathian tih te hi ama hming a nihna te an ni nghal vek bawk a ni. Tichuan Boruaka thuneihna Lala tih te, tichuan Beelzebula tih te, Lucifer-a tih te, Belial-a tih te, tichuan Engtirhkova tih te, tichuan Bumtu leh Tualthattu a tih te hi a hming a ni a, a nihna a rawn ti lang nghal vek bawk a ni. Heng kan hriat hmasak hi a pawimawh khawp mai, Bible-ah heng hrang hrang te hi kan hmu thin a. Esai bung 14 chang 12 15 thu hi kan luhchilh nghal tawp mai anga, hetah hian aw var parh zing lam fapa engtizia nge vana ta i tlak tak chu le? Hnam tin titlawmtu engtizia nge leia sah thlak a i awm tak chu le? I rilruah chuan vanah ka chho vang a, Pathian arsi te chung lamah khian ka lal thut phah ka chawi sang ang. Inkhawmna tlang hmar tawp ret a awmah chuan ka thu ang a, chhum aia sang zawkah te khian ka chho vang a, chungnung bera ang maiin ka awm ang i tih thin vei nen khan. Nimahsela Seol-ah khuar khurum tawp retah te chuan hruai thlakin i awm dawn si. Heti laiah hian kan hmuh chu var para a ni, a hmasa hming chu. Tichuan zing lam fapa a nihna pawh hi a ropui khawp mai a, aah engtizia nge vana ta i tlak tak chu le ti. Chuti khawpa hming ropui leh nihna ropui neia chu vana ta paihthlakin a awm tih kan hmu a, hei chu ringtu zawng zawng tena kan pawmsa diam a ni. Tichuan hnam tin titlawmtu a tih lai hi ka ngai pawimawh khawp mai a, ani hi hnam tin min titlawmtu a ni. A chhan chu Eden huanah khan min thlahtu Adama leh Evi te kha a lo bum thlu der mai a, chutah chuanin min lo titlawm ta vawng vawng a, Pathian nen then hranin kan lo awm a, Pathian nen hmelmah min lo siam ta a ni, a nain a pawi tak zet a ni. Tichuan, engah nge leiah chuan paihthlak a lo awm tak a chhan a rawn sawi ta a, chutah chuan a rilruah chuan tiang hianin a lo ti a, Vanah ka chho vang. Pathian arsi te chung lamah khian ka thut phah ka chawi sang ang, Pathian aia sang zawkah ka lal thut phah ka dah ang, Pathian ai lal zawk ka ni ang tihna a ni mai. Inkhawmna tlang maw mitena an biak an chawi mawi maw hmar tawp reta awmah chuan ka thu ang, miten min bia nge min chawi mawi ang tihna angah ka ngai. Chu chu a nihna a nih hmel ber hetah pawh hian chuan chhum aia sang zawkah te khian ka chho vang a, chungnung ber ang maiin ka awm ang. Chhum aia sang zawkah te khian ka ka chho vang a, chungnung bera ang maiin ka awm ang tih chu a rilru a ni. Heta kan hmuh chu enge tih chuan paihthlaka awm chhan fiah taka inziak chu keimah keimah a ti a, thil tih apiang pawh keimah tan keimah tan, keimah ropui nan keimah ropui nan tih hlir mai kha A ni zawn a ni buaipui chu a nia, chuvang chuan an paihthla ta a. Van ata paihthlakin a lo awm ta a ni tih kan hmu a ni. Kan Lal Isua nen chu a inletling thawk a ni. Isua chuan Pathian tluk a awm chu thlak hlel hlei theih a, a ruat lo a, thi khawp hial a thu zawmin a lo awm ta zawk a ni tih Bible-in min hrilh a ni. Chuvang chuan Setana mizia leh Isua mizia hi chu inletling thawk a ni a, nakinah pawh chuvangin Setana mizia la pute leh Isua mizia pu tawhte chu kan mizia hi an letling thawk lo thei lo a ni. Hei hi kan hriat a va han pawimawh em? Thupuan bung 12 chang sarih chang kua, Tin vanah chuan indona a lo awm a, Mikaela leh a vantirhkohte chuan dragon chu an do va, dragon leh a tirhkohte pawh chuan an do ve a. Nimahsela an hneh ta lo va, an hmun chu vanah awm ta bawk hek lo. Tin, dragon lianpui, rulpui tar, Diabola leh Setana an tih, khawvel zawng zawng bumtu chu an paih thla ta a, leiah an paih a, a tirhkoh te pawh an paih thla tel ve a. Heta chiang taka kan hmuh chu, vanah khan Setana Paul te leh Mikaela te an indo a, Setana te chuan an hneh lo va, leiah an paihthla an tan vanah pawh hmun awm tawh lo. Chu mai ni loin Setana leh a Paul te maw ama ama thi hruai te khang zawng zawng pawh kha an paihthla ta tih kan hmu a ni. Hetah hian pawimawh em em chu Setana hi siam, Pathian siam zinga mi a ni a, chu chu Ezekiel-ah khan a awm a, kha kha ka rawn dah tel ta lo a ni. Tichuan, siam ngei a ni a, Pathian hi engtikah mah a tluk dawn lo va, a hneh ngai bawk dawn hek lo. Mahse, tunlaia khawvel mite a bum danah chuan Pathian aia ropui zawk, Pathian aia thil ti thei zawk ang hian a inlantir a. Chuvang chuan mi tam tak chuan Setana te pawh hi an lo be ta hial reng a ni. Tunah hian maw a rap tlak asin aw, an hriat loh vang a ni a. Pathian ropui zia leh thil tih theih zia an hriat loh vang mai ni. Setanan a bum hneh em avang a ni ni. Setan an lo biak tak mai ni. Mikael-an a do a, a hneh tawh a, paihthla diam tawh tih hi han hre chiang tak tak sela chuan chibai hi an buk lo tur asin mawle. Heng chanchin tha te hi hrilhtu an va han mamawh em? Thawnkhat Pethera bung nga chang riatah ngaihven ula fimkhur rawh u, inkhingpui diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin, a ti. Helaiah hian Ngaihven turin min ti a, fimkhur turin min ti bawk. Kan khingpui, kan hmelma tak Diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin. Ringtu tam tak te khawvel mite hian kan hmelma tak hi Setana a ni tih kan hre lo a, amah ngei hi keimahni ah harsatna min thlen thin tu pawh a lo nia, unau kara buaina siam thin tu pawh hi a lo nia, kohhran kara buaina siam thin tu pawh hi a lo nia, khawtlanga buaina siam thin tu Ram leh ram inkara te pawh buaina siam thintu a ni a ni a, amah chu min tihtirtu a ni tih hre lo hian a mihring leh a mihringa te hi kan inbeih a, kan inhuah a, kan inti vak mai thin te hi Setana hi chu a va han lawm dawn em, kan hmelma tak hian heta tangin min bei a ni tih hre chiang ilang chuan mihring inhuat te hi kan sim ang a, kan huat tur tak Setana hi kan haw zawk tur a ni asin mawle, a van pawimawh ve chuvang chuan ngaihven ula fimkhur rawh u a ti. Inkhingpui diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin a, ei theih tur zawngin a phi reng a tha thlah lo a ni. Hei ka ngaih pawimawh em em chu ring lo mi la piang thar lo te hi Setana hian an nunna lak vat vat a duh a, an nunna lak vat vat a hremhmun a kal tir a duh a ni. A chhan chu an lo piang thar leh palang a chatuan nunna an chang palang tih a hlau em em a ni. Chuvan an nunna lak vat vat theih nan tawk tarh maw tawk tarh. E tha zet zet mai hi a nei a, chung chu enge kan tih chuan ruih theih tir te, drugs te, zu te, zuk leh hmuam chi hrang hrang te mai bakah ropuina te, thuneihna te, lalna te hmang hian mi awh hi a tum a. Hetah hian sangha kan khai a, nghakawi hlauhawm tak a awm an tan a thihna. Mahse sangha ten an ei duhna turin changpat kan tarh thin. Khatiang deuh khan Setanan chutiang chu a rawn tarh a. Duhsak tak mai leh hmangaih tuangin a rawn lang a, kan han ei chiah mai chu min phih awk a, kan tang a, kan tan thihna a lo ni thin. Chutiangin ring lo mite hi tih thih vat vat hi a tum thin. Chuan a dawtah ringtute piang thar tawh te hi maw pawi em em mai chu piang thar tawh te hi e Setana hian tisa dana nung tur leh rawngbâwl thei lo tur hian Lalpan ena kan nihna tura a siam kan hlutna tilang chhuak thei lo tur hian min la bei chhunzawm char char a ni. Kan thlarau erawh chu Lalpa hnen ata min laksak thei tawh lo. Ama erawh chu rawngbâwl thei tawh lo turin chak lo taka ringtu chak lo tak ni tur hian min la bei chhunzawm zel a ni. Heng thute hi kan hriat chuan aw kan hmelma Setana hi a va han huat awm tak em! A tactic te hi aw kan man fuh tak tak chuan e a va lo hlauh awm lo si em kan ti thei tur ni. Mahse tam tak chuan kan hre thin lo va, a thangah hian kan awk tlat thin a nih hi. A pawi khawp mai. Hetah hian han sawi law law kan duh a, a rei ka hlau viau na chungin ringtu mi piang thar tawh te hi kan thlarau chu Setanan Min laksak thei, Pathian hnen ta min laksak thei tawh lo, a tibuai thei tawh lo. Amaherawh chu kan nun a tibuai thei a, keimahni ngei pawh a hmanrua min la hmang thei. Nupa kara inrem lohna buaina siamtu atana te pawhin ringtu mi piang thar tawh te hi Setana'n min rawn hmang thin a. Chhungkua a buaina thlentu, Kohhrana buaina thlentirtu, khawtlanga buaina thlentirtu atana te, ram leh ram indo tul lo indo phah nana te a la hmang thei tlat nia. An piang thar lo a ni lo mahse hmanrua atan min la hmang thei. Chuvangin ngaihven ula fimkhur ro a ti a ni. A ei theih tur zawin a la phi ruai reng a tha thlah si lo a ni. Heng hi kan man a pawimawh lutuk a ni. Juda bungkhat chang rukah chuan tin van tirhkoh te anmahni tirhkoh nihna pawm lova an awmna pangngai kalsan zawk te chu ni ropui rorelna tan thim hnuaiah chatuan phuarna phuar chungin a khek a. Hei hi a pawimawh khawp mai, van tirhkoh Setana te kha an nih tura Lalpa ruata a siam anga an lungawi lo va, chu aia sang zawk leh ropui nih an tum avangin Lalpa chuan a paih thla ta a ni tih hi kan hriat a ngai. Chu chiah chu vawiinah hian Setana hian chu tactic chu a la hmang chhunzawm ta reng a, mihringah te pawh a la awmtir ta a, Kan nihna pangngaia lungawi lo a mi awmtir hi a tum tlat a ni. Thenkhat chu kan hmelah kan lungawi theih lo va, kan pianah kan lungawi theih hek lo va. E, kha kha Lalpan min siam dan a ni, ka nih tura ruat a ni. Thenkhat chu an mizia pawh an lungawi thei lo, an mizia lo pianpuiah te hian an lungawi thei lo. Mahse kha kha Lalpanin kan nih dan tur dik taka a lo ruat a ni tih kan hriat chuan, Lalpa ah hian kan lungawi em em anga lawm takin kan awm dawn a ni. Lalpa lungawi thei lo te hi a nia. Lalpa lungawi thei lo te hi a nia. I an nunah pawh lungawi thei lo. Midang chungah pawh lungawi thei lo. Kohhran chungah pawh lungawi thei lo. Khawtlang chungah pawh lungawi thei lo. Lungawina hmu hmu fo thin ho hi Lalpa a lungawi thei lo mi te an ni thin. Chuvangin Lalpa min siam ang ang, min nihtir ang ang, kan taksa ruang ama siam danah te pawh kan lungawi tur a ni a. Tichuanin kan mizia min pekah pawhin kan lungawi tur a ni, thinchhe taka min lo siam pawh ama min siam kha a ni mai a, kan lungawi mai tur a ni. Ama ropuina turin Lalpan khang kha a siam thei em em a ni tih kan hre tur a ni. Min siam dan anga kan lungawi loh hian Lalpa chungah kan lungawi thei lo a, kan vui a, vuina hlirin kan nun a lo khat thin. Hei tunlai America ramah hian mahni nih dana lungawi thei lo rapthlak tak tak a lo piang a, a va rapthlak em. Mipa ni tlat si hmeichhia nih duh, hmeichhia ni tlat si mipa nih duh chutianga transgender te pawh an rawn awm ta teuh mai. Heti laia ka ka source lakna ina sawi danah phei chuan naupang kum 13 atanga 17 inkarah hian 3.3% te hian transgender hi an ti nasa a an ti. Chutah tunah hian America rama transgender ti tawh zawng zawng te hi chutiang kum rual velah chuan nuai sarih chuang awm tuain an chhut a nih chu. Hei hi a dik a nih chuan a tam a nia aw, a rapthlak lutuk a ni. Heng te hi lo piang thar leh ta sela. Engtin tak Lalpan ngai ang emaw anmahni te engtin tak awm ang maw tih ka ngaihtuah thin. Ngaihtuah la hei tatu kan chhu mai mai, an chhu mai mai te pawh hi an inchhir lutuk ania. Kei chu ka chhu miah lo ni Lalpa khawngaihna a zarah nu leh pa te thu te kan lo zawm a. Chuvai hetiang chhu mai mai te pawh hian an inchhir em em thin a ni a. Chutiang khawp taksa nihphung inthlak thleng khawp te hi chu a va han pawi dawn ve. Helaia fimkhur deuh taka han sawi ka duh, min lo ngaih pawimawh sak ru. Pianphung atanga mipa ni tlat si mahse A enge kan ti ang, hmeichhia a rilru, hormone atanga rilru a nu tlat te an awm thei. Chuan hmeichhia ni tlat sia pa tlat te pawh an awm thei. Heng te hi maw an nih phunga Lalpa siam a nia. Kan va deu sawh tur te, kan nuih sawh tur te, kan hmusit tur te a ni reng reng lo. Chutiang kan tih chuan kan chunga thleng palh thei. Keini kha rorelna kha kan kan tel lo. Khang te kha keini va sawi phak a ni lo. An nih phunga an pian phung a nia. Kan nih phunga kan pian phungah tumah kan inhmusit thiang lo a ni. Chuvangin, i khang te kha kan va deuh tur pawh a ni lo. Amaherawh chu kha Lalpa a siam dan danah khan an lungawi mai tur a ni. An lungawi mai tur a ni. Lalpan a ropui nan khang kha a hmang thei vek. An nih dan, in nih dan inthlak thleng kher, Lalpa siam dan a lungawi lo a, inthlak thleng kher hi a tul lo reng reng. Lalpa huat zawng ber leh huat zawng tak a ni tih hi kei chu ka pawm dan a ni hmak mai a ni. Hei America ramah hian Mi pahnih chanchin han sawi ka duh a, pakhat chu Bruce Jenner a ni a, ani hi nupui fanau te nei tawh a ni a, pa a ni, a chhungkua te pawh a enkawl tha ve hle a ni ang. Amaherawh chu hmeichhia insiam kha a lo duh ta tlat mai a, a nupui fate hriat lovin a lo insiam ta daih mai a. Tichuan a nupui fate an rilru a nal lutuk a, a nupui phei chuanin aw pasal ka lo nei ve maw ka tia, pasal nei ngai lo ang mai ka lo ni e. A va han na em a ti thlawt mai a ni, an ti a ni. Chutiang bawkin hei Chris Tyson-a pawh hi a nupui leh a fate hriat lohin a hmeichhia a lo insiam ringawt mai a. Chu chu a a nupui khan a tuar na lutuk a, pawi a ti lutuk a, thin ur lutuk a, anni phei chuan inthen phah a mi. A chunga ka sawi te kha chu an inthen phah lo a maw? I tha takin a pa nunna kha i an ngaihhlut sak avangin tha takin an awm ta law law zawk a, a hnuai mi phei hi chu an inthen phah tawp mai a ni. Chuvangin mahni nih dana lungawi loh hi Satan atanga lo chhuak a thang hlauhawm ber a ni tih hi i hre tlat ang u. Kan nihphung inthlak thleng duh khawp hial hial te hi chu a rapthlak em mai. Hengte hi ringtute chuan kan tih ve miah loh tur a ni. Job-a bung khat chang rukah tin Pathian fapa te Lalpa hman in lan ni a lo awm a, Setana pawh an zingah a lo tel ve a. Tichuan Lalpa chuan Setana hnenah chuan, Khawi lam atanga lo kal nge i nih a ti a. Tin Setana chuan Lalpa chu a chhang a, a hnenah, Leia ka vah velna atang leh ka chhuk ka chhohna atangin. Leiah hian a vak vel reng a, a chhuk a chho reng a ni tih hi kan hriat a ngai. Setana hian a tha thlah ngai lo. Lei hian a vak vel reng a, a chhuk a chho reng a. Chuan Pathian mah hian a han inlan thin a, chu chu engah nge a han inlan tih chuan min han hek thin mawle, khu pa khu en teh piang thar tawh tia mahse chutiang thil sual a tih a nia tiin Lalpa hnenah min han hek thin a, mahse Isua ding lama thu eh Pathian ding lama thu min lo ngaidam ula, Pathian ding lama thu Isua khan e min lo hum thin a, khu khu ka Keima thisena ka tlan tawh ka fate a nih khu tiin a hekna chu engah lo engmah lo ah lo chantir thin mai zawk pawh a ni tih hi kan hriat a pawimawh ka ti. Chuvang chuan Setana hi a vak vel reng a, Lalpa nena min hek reng a, Set Pathian nena min hek rual rual hian hetah a copy kan lo dawng ve min hek a ni tih kan hria. Kan sualte kan lo inhmuh chhuak a, chang phei chuan thenkhat ringtu che sual Tho leh tawh lo ten awm palh thin a va han pawi em! Lal Isuan min hum tawh tih an hriat loh vang a ni. Bible ah pawh ka mi fring chu vawi sarih tlu mahse tho leng a ti mai a ni. Tho leh mai tur a ni. Setana bumna thangah hianin he min han hekna ho mai mai avang te hian kan buai tur a ni lo. Luka bung hnih chang 31 ah, Simon, Simon ngai teh, Setanan buh thlei anga thlei theihna tur cheuhin nangni ho hi a dil cheu asin a ti mauh mai le. Hetah hian kan hriat ka duh em em chu thih hlau thin te. Lalpan hun a tih loh chuan i thi dawn reng reng lo. Aw, Lalpan hun a tih tawh chuan nangmah kha inhumhim tum mah la i humhim zo dawn chuang lo. Nunna leh thihna kan tih hi Pathian kut a awm a ni. Hengah te pawh hian ka hmuh fo thin chu damlo thi mai tawh tura kan ngaih, la dam sar em em a kan ngaih tena an thih khalh tam tak ka hmu a ni. Chuvangin thihna leh nunna hi chu Lal, kan Lalpa kut a awm a nia. Setana hian maw Lalpa phal chin loah chuan engmah ti thei lo a nia. Chuvangin hlauh tur engmah awm lo. Buh thlei anga min thlei theihna turin. Lalpa hnenah min min dil thin a nih chu a va rapthlak ve. Setana chuan min tih duh dah min sawi sak hrep hi a thil tum ber leh a chak ber a ni. I he chu chu Setana mizia a ni tlat alawm. Chutiang chuan ani pawh hian mi tihchhiat hi a chak em em a, michinah nichin lawk pawh khan kan sawi zauh tawh kha. Keini ho hi duh tawk a min sawi sak a, Lalpa kan phat theihna tura mi beih theihna turin min dil a nih chu a van rapthlak em. Johana, thawnkhat Johana bung thum chang sarih chang riatah naute u tuma bumin awm suh u, felna titu chu a fel a ni, amah a fel ang bawkin. Thil tisualtu chu Diabola tanga chhuak a ni. Diabola chuan a tir ata thil a tisual si a ti. Diabola chuan a tir ata thil a tisual a, a tisual chhunzawm zel a ni. Chuvang chuan thil kan tisual a, inchhirna eih pawh nei lo, inthlahrunna pawh nei miah lo kan nih chuan e, Kan ti teh ang. Zanah kan muak ngaihtuahna sual pui pui pawh kan ngaihtuah a, inthlahrung eih lo nuam ti taka ngaihtuah chhunzawm a inawm tlei kan nih phei hi chuan kan van ngaihtuahawm ve, kan ngaihtuah chu a takin an ti ngei a, kan la ti hlawhtling thin a ni tih Bible-in a sawi reng asin. Chuvang chuanin, E, Diabola chuan a tir ata thil a tisual a, thil min la tihsual chhunzawm tir zel a, thil tihsual pawh inthlahrunna eih nei lo kan nih phei chuan Lalpa hi kan chhungah a la awm lo tihna a ni mai. Hetah hian felna titu chu a fel a ni, amah fel ang bawkin a ti alawm. Keimahni hian felna hi a la awm lo tihna a nia, inngaihtuah chian a va han ngai em. Korinth thawn hnih bung hnih chang sawmah, Eng kawngah pawh mi in ngaihdam apiang kei pawhin ka ngaidam ve a, kei pawhin ka ngaidam, ka ngaihdam tawh sa chu eng pawh ka lo ngaihdam tawh chuan nangni avangin, nangmahni avangin Krista hmaah chuan ka ngaidam a ni. Chuti lo chuan Setanan min din chan khal dah ange, a ngamthlemna chu kan hai si lo va. Paula hi chuanin Setana ngamthlemna bumna hi chu a lo hre fiah lutuk a, a hei lo. Chuvang chuan fiah takin hetah pawh hian e ani a va ngamthlemna, a va bumna hi a dangdai tawh asin. Zu hmang te, zial hmang te, ropuina te pawh a ni tawh lo. Hetah hian ngai han ngaihtuah ula, a chunga thil tisualtute ngaidam thei lo tur hian a va bei ve tawh thung a nih chu. A beihna hi a sang ṭiah ṭiah tawh asin. Amaherawh chu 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 ka ngaidam a ni ti. Ka ngai ka lo ngaihdam tawh chuan nangni avangin Krista hmaah chuan ka ngaidam a ni ti. Ka ngaidam a ni a ti. Krista avangin ka ngaidam. Mihring mihrinna chuan thei bik lo ni mai thei. Thei bik lovang, mihring a ni ve si a. Mahse Krista avangin ka ngaidam a ni, Krista hmaah chuan ka ngaidam a ni a ti. Chuti lo chuan e Setanan min din chalh khalh pang a ti. Mi kan ngaihdam theih loh hian Setanan min din chalh khalh tawh a ni. A pawimawh emai, mi kan ngaihdam theih loh chuan Setanan min den chalh khalh tawh a ni. A pawi lutuk. Ringtu nun kawnga pawimawh ka tih ber leh harsa ber ka tih chu kan chunga thil tisualtute ngaihdam a ni. Ngaihdam min dil emaw dil lo emaw ngaihdam chu kan hna a ni. Krista hmaah kan ngaidam ve tur a ni. Chu chu Lalpa duh dan a ni mauh mai a ni. Chuvang chuan lawm tawngtai dan min zirtirah pawh khan kan cham tel reng a nih kha. Ngaihdamna hi a pawimawhin a rilin a thukin a sang em em a. Mi kan ngaihdam loh hian Setanan min din chan khalh tawh a ni e. A pawimawh khawp mai mite ngaihdam hi. Chu chu kan thlarau rilru taksa tan pawh damna a nia, chhandamna famkim channa pawh a ni reng a ni. Efesi bungruk chang 11 12 Diabola ngamthlemna chu in do zawh nan Pathian raltuam famkim chuan inthuam rawh u. Diabola ngamthlemna chu bumna in do zawh nan a thiam lutuk a, tactic te hi a ril lutuk a. Setana hian maw tumah hlo a nei si lo a, min bei reng a. Pathian Fapa Isua Krista ngei pawh kha Pathian Fapa nia a hlau chuang reng reng lo va. Chu mai ni lo, ni ni 40 leh zan 40 chaw a nghei tawh te chuan Satan a inhlau hle tawh awm tak a nia. A va bei dawn chauh mai a ni. Isua a va beih dan chi thum te kha a ropui asin aw, khang te kha mihring te chuanin kan do zo lo a nih ber mai hi. Mihring mihrinna chuan do zawh chi a ni rei nem, kan duhthusam ber zawk kha a ni hial awm si a. Chuvang chuan a ni, Hetah hian fim in do zawh nan fim khur rawh u a ti. Deuhbala chu in do zawh nan Pathian ralthuam famkim chuan inthuam rawh u ti. Pathian ralthuam famkim chu eng nge? Isua Krista chhungril a neih mai hi a ni. Isua Krista chhungril a neih mai hi a ni. Pathian hian a chanchin ka hrilhnaah testimony ropui tak ka neih ve theihna turin thil experience min neih tir ve thin a. Chumi zinga pakhat chu damdawi inah mi pakhat. A kawchhunga ramhuai awm min hnawhchhuah tir ve tawh a, Lalpa khawngaihna avang chauhin. Khang lai khan keimahah ka tawngtai tlem lutuk, ka tawngtai mang lo a ni. Bible ka chhiar ngai mang lo khang lai khan i Bible school kan kai lai a ni a, i kan inzir nasa ve lutuk a, khang avang khan ka chau lutuk. Chawhmeh phei chuan ka tawngtai lo thak a ni. Mahse kha kha kan han ka han bei tak tak kha Ka chhunga awm Isua Krista kha a lo hre lutuk tih kha ka hria a, mak ka ti a, kha kha vawiin thleng pawn chak nan keimah pawn ka la hmang ta zel a ni. Heti lai hian han en ula maw, kan buan te hi tisa leh thisen an ni si lo tih. Kan buan te hi thisen leh tisa an ni si lo va, lalna te ti e, lalna te chu aw, lalna te hi, lal hi kan chak em em a, ah, kan inchuh vut vut chu a ni ber mai lo mi. Kan pipute hunah pawh khan sekhal lal mai mai niin chu pawh an lo inbuan vak vak thin a ni a ni awm a nia. Chu mai lo thuneihna te ti, thuneihna te ni lawm i neih kan chak em em chu ni mi tin tena kan zawn chu. Chu mai lo heng thim chunga khawvel roreltute leh van hmunah te thlarau sual awm teu che kan buan a ni. Buan zawin harsa lutuk chuvang chuan Pathian ralthuam famkimin inthuam ro ti. Pathian ralthuam famkim Isua kan lo inthuam tawh hi chuan maw thlarau mit var Lalpan min lo pe a. Heng lalna te hi chu e a ho mai mai tih kan lo hrethiam tawh a, thuneihna te pawh a lem mai a ni tih kan lo hrethiam tawh a. Heng thim chunga khawvel roreltute tactic mai mai te van hmuna thlarau sual awm ho te thil tih dan phung mai mai te chu kan hrethiam em em tawh a, hneh theihna kan lo nei a ni tawh zawk. Chu ngei chu alawm Lalpan lo nei rawh u tia min tih chu ni. Chu chu Isua neih mai kha a nia, kan neih chuan a famkim kan lo nei tawh a ni. Hei, tehkhin thu an sawi thin pakhat hi kan sawi chhawng ve ngah. Savawm hliam kan beih chuan kut lawng chuan ngam chi zia zang a ni lo, keini hneh theih rual a ni lo. Chem kan lo pai a nih pawhin a la ngam awm lo hle a, kan ngam chuang lo a ni savawm beih nan chuan. Amaherawh chu mi in silai ulhbun te an lo neih chuan kha kha chuan a zia deuh hrat. Amaherawh chu tun anga automatic silai kan ti ang che, hetiang chi maw silai tha chi te hi chu han nei ilang chuan savawm te chu kan zawngin kan ngam em em tawh dawn kha a lo ni a, a va ngam awm tawh dawn tak em. Chuvang chuan khati lai savawm bei tura kan huaisenna kha mihring atanga chhuak a ni lo. Kan thil neih avanga huaisen mai kan ni. Kan ralthuam avanga huaisen mai kan ni. Chuvangin Setana hi keimahni mihring ze ho chuan han ngam a han hneh rual kan ni lo a, kan ngam lo a nih hi. A bumna te ngamthlemna pawh kan hre fiah far tak tak thei lo. A a mi hmangaihna lem leh a tawktar te chu kan it em em thil an lo ni bawk sia. Chuvang chuan Isua a famkim, ralthuam famkim neih hi Setana hnehna a ni a, a tawktar te pawh kan hrethiam a, a ngamthlemna te pawh kan lo hrethiam a ni. Chuvangin Isua neih hi a tha em em a ni. Korinth thawhnih bung 11 chang 13 chang 14 ah, Mi chutiangte chu Krista tirhkova insiam chawp, tirhkoh derte hnathawktu mi bum hmangte an ni si a, a ti. Helaiah hian kan hmelma pa Diabola thiamzia hi a lo lang a, chu chu eng tirhkoh ah pawh rawn insiam thei ni a ti tawp mai ni, eng tirhkoh. A rapthlak em em a ni. Chu chu a mak lo e, Setana meuh pawh eng tirh ko a insiam thawp chawp thin si a ti, eng tirh ko a insiam chawp thin si a ti, amah leh amah a insiam thin a ni. A rapthlak em em mai a ni. Chuvangin thlarau mit var nei lo tan chuan han hriatfiah chi rual a ni lo a. E, amah leh amah chu tha ber angin a rawn inlantir a, power nei thil ti thei ang tak tein a rawn inlantir a keini. Chuvang chuan he khawvelah hi chuan maw a lem leh tak hi kumkhua in awm dawn a, nakinah a tak te chu Lalpan a rawn seng ang a, vanah khian min seng dawn a ni. A lem te chu Lalpan nakinah an rawn seng ve ang a, an hal dawn a ni, chatuan mai pawhin hal dawn a ni. Lo awm za ho reng mai phawt rawh se ti, tunah chuan a tak leh a lem hi thliar hran theih a har. A lem te hi e an lang mawi duh phian leh nghal mai si a, hetah hian entir koh meuhah pawh Setana pawh a rawn insiam thei reng asin. Hmangaihtu der, thil ti thei duh derah pawh rin len an tir thei. Hei ka thian, ka rawngbawlpui pakhatin a testimony ropui deuh a sawi hi a ropui ka ti khawp a. Kohhran hruaitua an han thlan loh te khanin e ti daih hian Setanan min rawn bei ti, ka chhungte, ka unaute khan rawn kal a min rawn lainat chiam a ti. Kha kha ka lo ka lo vuipui chuan kohhranah khan kan lo vui ho dawn kha a lo ni reng mai a ti. Mahse kha Setana tactic kha ka hriatthiam em avangin Ka nuih khum ta mai mai a hneh, a chungah hnehna ka puan khum ta mai a ni a ti mai a ni. Chuvangin a va han ropui tak em? Em tirh ko ah Setana hi a rawn inlantir thin asin. Korinth nih bungli chang thumah nimahsela kan chanchin tha hi khua awm chuan boral mekah te hian a ni khua awm ni a van rapthlak ve aw. Setana hian maw chanchin tha hi miten an hriat theih lohna turin a khuh tlat a, boral mek te chuan an hre thei lo a ni. Ka rilru nat em em chu theologian ropui tak tak Bible school sang tak taka zir chhuak te kan theology hi mitena chanchin tha an hriat theih lohna tur zawnga ziaktu kan va ngah sawt ta em. Chutiang zawnga min zirtirtu, kan Bible a dal zawnga zirtirtu, kan thurin a dal zawnga min zirtirtu te, rinna nasa tak kan neihna tur lam ai zawnga kan rin lohna tura min zirtirtu te an va pung ta em? A rapthlak hi ka ti lutuk. Setana hi eng tirhkoh ah hian a rawn lan fo thin a ni. Chu mai ni loin chanchin tha hi a khuh tlat a ni. A khuh a boral mek te ah hian a ni khua awm nia la ti leh nghal. Jopa pawh khan a lo ti chiah reng a, tunge he thurawn hi thup bo tu chu a lo ti a nih kha maw? Chuvangin kan fimkhur hle a ngai a ni. A tawp nan Setana hian ringlo mite hi an taksa nunna ngei laksak vat vat a, meidil a tlak tir hi a tum a ni. Inchhirin lo inlem lam let anga an piang thar ang tih a hlau em em a. An nun nan hloh vat vat theihna turin tawktarh chi hrang hrang a hmang a, zu te, zial te, drugs chi hrang hrang zuk leh hmuam te, lei ropuina lem te, sanna te, thuneihna te khang te hmang khan a bumin a tawktarh reng a. Kan va ei palh emaw an va tih palh chuan a chhunga a dah A nghakawi khan min lo awk chat dawn a, thihna peipuiah min hruai lut dawn a ni. Hei hi i hrethiam hram ang u. Tichuan ringtute mi piangthar tawhte hi rawngbâwl thei lo turin tisa dana awm turin min la bei reng asin. Hei hi kan hriat a va han pawimawh tak em. Nichinah pawh ka sawi zauh tawh kha, kan thlarau chu e min laksak thei tawh lo, Lalpa hnenah awm tawh. Marawh chu Lalpa kutah a awm tawh a ni. Amaherawh chu he kan tisa ah hian Lalpa ti ropui thei lo turin min la bei chhunzawm zel a, ama hmanrua ngei a mite ti buai tu ah te pawh hian a hmanrua berah min la hmang thei zuk nia, chuvangin i fimkhur ang u. Hmangaihna leh duhsaktu, hmangaihtu leh duhsaktu anga a lang thiam tlat hi do thiam a harna lai nia, eng tirh ko a insiam thin tih hria in e chumi kan hriat fiah theihna turin kan ngaihvenin kan fimkhur bawk tur a ni. Setana chu mihring mihrinna chuan do hneh chi rual a ni lo ve. He mihring mihrinna chuan do hneh chi rual a ni lo. Setana na ngam loh Isua neih hi Setana hnehna tha ber a ni. Setana na ngam loh Isua kan lo neih chuan thlarau mit var kan lo nei ang a, Setana tactic zawng zawng kan hrethiam vek ang a. Tichuan Setana tawk tarh mai mai te chu kan hrethiam ang a, chung chu hnawm hne ah lek kan dah ang a, van kan dah pawimawh ber dawn a, chuvangin Setana tawk tarh ah kan awk dawn lo. Chu mai ni loin Setana ngamtu Isua kan nei a, chu chuan min hnehsak zar zar dawn a ni. Isua kan neih chuan Setana chu hlauh a hnekin kan ngamin kan cho et et tawh dawn a, a tactic te pawh chu ral a khat atangin kan lo nuih ver ver thei tawh dawn a ni. Tichuan, Setana ngam loh kan nih tawh chuan kan nun hian Lalpa a chawimawi ang. Kan nun hian Lalpa a chawimawi ang a, khawvelah Lalpa ram tizautute zinga mi kan lo ni ve tawh ang a. Khawvela Lalpa ram tizautute zinga mi kan lo ni ve tawh ang a, Lalpa tana mi hrat khawkheng kan lo ni ve tawh dawn a ni. A thute Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.